Tichuan, hei zan inah hian Lalpan hun tha tak min pe leh ta a ti laiah veng laiah hmunah hian ruah te a lo tla a, mi tam an rawn kal thei lo a, kan kum upa zawk kan nu leh kan nu te ho kha maw ih ramthar thalai rual ho kha kan ti mai a keini chuan ramthar thalai pitar te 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 hi ramthar ramthar thalai an nia kan kalna apiangah saiha te khanin pitar te te tawh tia kul khin khen tawh te kha thalai chetin an che kan eirawng te min lo bawl sak a. Hmun te an phiat a tikhan an che sau sau a van lawmawm tak e aw ka ti a tar te tan hian a van hlu em. Zanin a lo kal khawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk che u a, hun tha min pe thintu kan Pathian chu fakin awm sela. Zaninah hian Thu han sawi teh chiam pawh kha ka rilruah a awm lem lo. Hmun danga kan lo sawi tawh leh heti laiah pawh kan lo tih tawh thin ang khan chuti teh chiamin a awm chuang lo. Thu chu a awm reng tho i a lo thleng ve tho a, amaherawhchu chu chu kan sawi dan thin loh ang deuh khan thil chip deuh nan maw han chip deuh nan te pawh hmang ta mai mai la tih te kha ka rilruah chuan a awm deuh a. I hei Bible kan chhiar hian Tuna khawngaihna chanchin tha kan hmelhriat dan hi chuanin Bible thu zawng zawngah hian mimal tin tan vanram kaina tur kawng mahni te te vanram kaina tur kawng angin Bible chhung thu hi theology in a ziak chhuak ta vek a ni, a hrilhfiah ta vek a nih chu maw? A hrilhfiah dan zawk a nih chu. Bible chhung thu, Bible chang thenkhat te an la chhuak a, chuan Bible thu kan chhiar dan turah pawh mimal te te vanram kaina tur ang chiin theology khan a hrilhfiah ta daih ta a nih chu. Chutlai chu man a ngai. Hei hi a ni harsa an tih em em mi tam tak pawhin YouTube a ka thusawi tam tak lo ngaithla tawh thin pawhin an an hriat thiam loh lai chu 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 ni ta a ni. Bible hi Genesis atanga thupuan thleng hian Kingdom a nia, Lalram, Lal roreltu leh a rorelpuite leh khua leh tuite chuan rorel thu Lalram chanchin a nih chu hnam, hnam khat, ram khat rorelna inenkawlna leh mipui nunphung a nih chu maw? Chumi chu he khawngaihna chanchin tha ah hi chuanin khatiang Lalram zawng zawng kha an hlip thla vek a, an paih bo vek a, Lalram a nihna kha maw? Tichuan Bible chang thu ah khan mimal tin tan vanram kaina tur angin direct vanram kaina a nih chu. Rorelna tel lova, he leia rorelna tel lova direct mimal te te van thihnu vanram kal nan min ziah chhuah sak ta daih nih chu, an hrilhfiah ta daih nih chu. Chu an hrilhfiahna idea a formula a chu maw kan tet hle atanga kan seilenpui a nia. Kan nu leh pa te pawhin an seilenpui tawh kha a nia. An Pathian thu lo dawnsawn dan kha ni vek ta nih chu. Chuvang chuan khatiang khan kan inhlan chhawng zel, kan inzirtir a camping crusade nen mimal te te vanram kaina tur ang zawng khan kha mi formula hmang khan kan Kristianna chu kal ta nih chu. Chumi ni vang chuan kan thluakah naupang tet atanga he sakhuana idea hi kan thluakah khan a chi fang a kha awm tlat mai nih chu. Thuthlunga kan kal pawn Lalpa thuthlungah hnam, hnam thuthlung, Lal thuthlung, Ram thuthlung kan tih pawhin kha idea formula tir te kan thluaka an dah a kha maw? Kha formula hmang tho khan thuthlung ramah pawh kan kalpui thin ta a nih chu. Chumi ni avang chuan vawiin nia kan lo kal dan thin zawng zawng a kha Bible formula a ni lo a, philosopher tena min hrilhfiah dan formula hran an lo dah hmanga Bible min zirtirna kha a ni ta daih mai nih chu. Chuvang chuan theology hi a idea zawng zawng nen an hrilhfiah dan zawng zawng nen hian Bible duplicate a lo ni ta a. Bible kan tih hi he keini Mizo hnahthlak te hi chuan Genesis atang thupuan Bible bupui kan han neih hi Han en ula a pawnah hian hetian a kawm a lo awm a ti lai hian Pathian lehkhabu thianghlim tiin kan dah thin. Chu chu hmanah kha chuan a nia tunah hian a la ni zel em? I ka chiang lo a. Chuvang chuan i Pathian lehkhabu thianghlim tiin kan dah thin bik ta a ni. Chu chu a nihna tur dik tak, a hming dik tak tur pawh a ni. Mahse, sap ho ina an rawn dah ve dana hi chu Bible tih a ni. Maw? Keini pawn Mizo tawng hian Pathian lehkhabu thianghlim tih a hi kan hmang ta mang lo a nih chu. A hming erawh chu kan ziak a, kan dah a. Pathian lehkhabu thianghlim tih kha a kawmah kan dah a. Mahse chu chu tawngkamah a nihnaah khan kan hmang ngai lo. Bible kan ti zel, Bible. Mifing tena hming an lo pek a kan hmang zel. Hming dik lo a nia. Bible tih hi chu Rome tawng a nia, Roman ho tawng a nia. A awmzia chu lehkhabu lehkhabu dah khawm te tihna a ni. Library lehkhabu tihna a ni. In hrethiam em? Library lehkhabu tihna a nia. A hming hi a zah awm lo a ni. Sap ho tan chuan maw? Khawvel mifing hmasa, Pathian thu min hlan chhawngtu missionary te pawh tir chhuak a, keini takngial pawh chanchin tha min rawn hlan chhawngtute tan khan he Pathian lehkhabu thianghlim hi a nihna, a value a kha a hniam em em a nih chu. Library lehkhabu tihna mai a nia. Hlutna nei lo nih chu maw? Mahse keimahni hnena lo thlen chuan Pathian lehkhabu thianghlim tiin kan dah hi a va ropui em aw ka ti a. Tichuan, vawiinnia kan Reverend te leh kan Pastor tena an zuk zir thin a hi theology a ni. Chu chu an dah sang em em a khawvel Kristianna hian. Chu theology tih awmzia chu Pathian thu tihna a ni. Theology tih awmzia chu Pathian thu tihna a nih chu. Bible zawka kha, aw ka tih hei Pathian lehkhabu thianghlim zawka kha Library lehkhabu an tia. Anmahniin kha lehkhabu atanga Pathian thu thenkhat an finna hmanga an hrilhfiah kha mimal te te vanram min kaitir an tum dan te thihnu thlarau vanram an ziah chhuah tak zawkna lehkhabu ho a kha Pathian thu an ti bik a nih chu. A ni lo zawk kha Pathian thu an ti ta. A tak zawk a kha Library lehkhabu, lehkhabu dah khawm an ti ringawt a nih chu. Chumi nih avang chuan he Kristianna Rome sawrkhar a lo keh darh hnuah heng he Pathian lehkhabu thianghlim ngeia pawh hi a bu a chhiar tura a lo awm tak hnu hian a nihna tur a value a hi tun thleng hian a hlutna zawng zawnga te hi ziah bo vek a lo ni ta. An thukru bo fai vek a nih chuan finna hmangin. Chumi ni avang chuan kan thluaka thil intuah kha paih bo leh a lo ngai ta. Sakhaw lehkhabu ni lovin Lalram formula hmangin Lalram chanchin vek a nih avangin Kingdom, Lalram, formula hmanga chhiar a lo ngai ta a nih chu. Entir nan han sawi ta ila thufing kan lo nei ta a ni. Thufing chu Lal inah A experience atang leh Pathian Thlarau ina amah hnena finna a pek anga a rawn ziah chhuah kha a ni ta a. Lal a ni a, a lalram kha amah kha, amah a lalna kha a hun tawp a lo la thleng dawn a. Chutah chuan kha lalram a kha a faten an la rawn luah dawn a dinhmun a kha. Lal an la rawn ni ve dawn amah ang chiahin. Chuvang chuan rorel thiamna te finna te an neih theihna tura kha lal fapa tana ziak kha a ni. Thufing hi maw? In hrethiam em? Lal fapa tana ziak a ni. Rorel thiamna leh rorel finna a neih theih nan Lalin a ro a rokhawmtu tur, a lal thut hmun rawn luahtu tur, ro rawn rochungtu tur a fapa tan khan finna tinreng kha a ziak chhuak a. Tichuan chu lal Rorelnaah pawh chuan khua leh tuiten an lo zawm chuan malsawmna leh khatiang thil chi hrang hrang an dawn dan tur, an hmuh dan tur te, chung zawng zawng finna thuruka chu khua leh tuite nun dan tur te pawh a rawn zep tel ta zel a, chutiang chu thufing kan tih bu hi a nia. Mahse vawiin niah chuan a tu a pawh khan kha thufing kha mahni chanvo angin lal dinhmun angin kan inchhiar ta vek a, keimahni kha lal nihna in kan lal ta vek mai ni vawiin nia kan kan Pathian thu hriatah hian maw lal ber dinhmunah kan ding ta vek mai a, midang thu a kha engah mah kan ngai lo a, keimahni thu a kha chawisan zel kan tum ta a, chu chi chu chi chhia chu a rawn intuh ta. Chuvang chuan individualism a nih miau avang khan, mimal te te vanram kaina tur kawng a nih avang khan kan Pathian thu hriat danah pawh a in ang ta lo a, a in ang lo ho kha chu kan in do a. Lalram indona vek a nih hi vawiin nia, thuthlung mite indona pawh. Chuan Kohhran ho pawl hrang hrang an indo thinna te pawh hi Lalram indona vek a nia. Mahse kha kha sakhuana a nih tak avangin a nep em em a, engmah a nih lem lo avang khan kan hmet i rorelna zawkin an tian a hmet pil zel a. Khawvel nunphungah chuan khata indo thin ho kha Khawvel nunphung rorelna atanga an rawn hlui chhuah chuan kan intawm vek a, engkim kan inzen tawm vek a, mahni ta ang vekin sorkar atanga thil lo kal leh khatiang zawng zawnga kha khua leh tui ta vek a nih avang khan, khua leh tui te tan vek a nih avang khan khami lenah khan kan awm ta vek tho a nih chu. Chuvang chuanin i vawiinniah hian Lalram atang lo chuan kha Lal Isua Krista ina a thu min rawn zirtir te phei chu vawiinniah hian sermon tlangah pawh hian ngaihthlak tur a awm lem lo. Khawngaihna chanchin tha tih te hetah zawl nei Isaia tih te khatiang khan Bible chang kan tlawh chhan a, he chanchin tha buli hi kan kan hel daih mai nih chu. Theology chuan Lal Isua zirtirna lehkhabu hlawma hi an idea-an tinghettu atan tlawh i tinghettu pakhat atan an rawn hmang ve chauh. In sa ni ta ila thawmmawl pakhat angah Lal Isua zirtirna hi an dah ve chauh a nih chu. In hrethiam em? An paih fithla thak a ni lova, amaherawh chu thawmmawl pakhat angah an hmang ve chauh. Chanchin tha buli a mi zirtirna thu, Lalram, Pathian Lalram zirtirna leh khua leh tuite nun dan tur zia, taksa tlanna atana min hruai luhna tur thu zawng zawnga hi thawmmawl pakhat anga an dah ve a, insakna ah. A bak zawngah chuan Bible thu hi anmahni philosophy hmangin an hrilhfiah ta vek a, mimal te te in tikhan heng revival kan tih te tikhan a lo chhuak zel a. Rorelna thu kha an nin an la chhuak daih a, Pathian tel ve miah lohna tur Greek philosopher ten Pathian an zawnna lungphumah khan an dah ta daih a. Tichuan rorelna thu Lalram thu zawng zawnga kha thih hnu ramah an ziak chhuak ta bawk a. A lairil berah hian theology chuan Greek finna a dah a, maw? Greek philosophy finna kha a lairil berah a dah a. Chuta tang chuan Pathian thu Bible a mi kha he Pathian lehkhabu thianghlim a mi thu kha a la chhuak a, a hrilhfiah thin. A finna a hrilhfiahna lai taka kha a ni pawimawh chu. Chu chu thlarau a ni lova, Greek mifing tena an finna hmanrua an ziah ve mai mai, an finna lungphum kha a ni ta a. Chumi atang chuan Pathian thu a kha an hrilhfiah ta a, theology kan tih hi a lo piang chhuak ta a ni. Vawiin kan Pathian thu hriat dan zawng zawnga hi khawvel mifing tena Pathian thu thlarau atanga hriatna ni lovin Greek finna hmanga an rawn hrilhfiah a nih tak avangin nunphung zawng zawng hi a duplicate vek, thutak kha a la awm lo a nih chu, duplicate vek a lo ni ta a ni. Chuvang chuan vawiin nia kan Pathian thu hriat dan leh kan chhut dan reng reng kha a formula kha a lo dik tak lo avangin A nihna takah kha Lalram, Pathian Lalram te pawh han sawi thin mah ila, Krista leh a Lalram a lo a lo ni ta tih thupuan ami te pawh kan chhiar a, leiah hian a lo ding tur a ni tih chu kan kan hre ve si thuthlung ram atangin. Khitah van theng reng lam a ni lo te pawh kan tia. Mahse khati lai rem fel dan tur formula taka kha kan zuk man fuh thei ta lo a, Greek finna khan kan thluakah khan a chi kha dah tak vek avang khan vawiin kan Pathian thu hriat dan zawng zawng hi thlarau atanga chhuak a lo ni ta lo a nih chu. Pathian thlarau pa atanga chhuak ni ta lo, Pathian thu a kha hei chen hi in awm tei nan kan hmang tawh a, kan lampuia kan ri hut hut a, boruakah a zam ral zel a, programme a zo a ngai kan awh leh der a, kan nunphung pangngai vek tho a nia. Mahse Pathian thu tak tak he Pathian lehkhabu thianghlim a mi thu te hi a nihna tak tak Pathianin a van tirhkoh te leh a zawl nei te hmanga min rawn ziak sak hi hrefiah tur chuan a lairil berah hian Lal Isua zirtirna hi a awm tur a lo ni ta chat mai ni. Greek finna ni tawh lovin Lal Isua zirtirna zawka kha a lairilah a awm ang a, chu Lal Isua zirtirna atang zawk chuan Genesis atanga thupuan hi hrilhfiah vek tur a lo ni ta zawk ta a ni. Chuan Lal Isua'n inhnena thu ka sawi te hi thlarau a ni, nunna pawh a ni a ti. Chu thlarau, Pa atanga chhuak thlarau a chu Lal Isua thute hian nih avangin vawinia thlarau kan tih ho a hi chu mihring thlarau, zakhamna thlarau Lalpan min neih ve a thute hmanga tianga min rawn chawh nunna mai mai kha a la ni ta a. Chu mi Greek finna nena tangkawpa Pathian thu an lo hrilhfiah tawh chu kan thlarau, emotion, nen thu kan dawng ve ti khan kan hrilhfiah thin a, a tak ram kha la thleng lo ta vek a. Pathian thu te hi a tak ram ni tur chuan Lal Isua thusawi zawng zawnga hi min rawn zirtir dan te, Lalram thu a te hi a lairil berah kan dah ang a, chu a thu hmang chuan Genesis pawh kan hrilhfiah ang a, chu a thu hmang chuan Mosia lehkhabu pawh kan hrilhfiah ang a, chu a thu hmang chuan Zawlnei Isaia atanga Zawlnei thu zawng zawng a hrilhfiah vek theih. Chu a thu hmang chuan thupuan atanga tirhkohte thil tih a hrilhfiah leh vek theih. Chu chu thlarau atanga lo chhuak chu ni ta ni. Lal Isua thu atangin Pathian thu zawng zawng hi hrilhfiah tur a lo ni ta zawk thung a. Chuvang chuan vawiin kan Pathian thusawi hi a lo danglam ta a, thlarau a nia chu chu pa in a ti nghet thin, a rawn nem nghet thin tih hi keini hetia tlan kual thin ho hi chuan kan hmu a ni, kan tawng a ni, kan experience a ni. Chuvang chuan vawiin niah hian he kan Lalram chanchin thusawi kawngah hian kan hnung tawlh Hnung tawlh tur, hnung tawlh pui tur thu kan aupui lo va, hlawhchham tur thu kan aupui lo tih hi vawinia nangni ho hi chuan min lo hriatpui ula a tha in ka hria. Nghet takin lo ding tawp rawh u. Hei nuparin tawngkam a rawn chher chhuah thar kha tha hi ka ti em em a mahse khatah khan ka duh aiin a famkim lo deuh hlek a. Kum khat Pathian thu na hna na chu lo pawm ve phawt ila tih kha tha em. Kum khat Pathian thu chatuan hawlh tlang tih kha hmang tel ta ila a that ka ring. Kum khat Pathuan Pathian thu chatuan hawlh tlang a nih miau avangin Lal Isua thu atanga engkim zawlneite thu pawh hrilhfiah vek a ni a. Tichuan, heng kan Mizo zawlneite Lalpan zawlnei min lo pek Pastor Chhawna te Pu Saikhuma te maw tikhanin midang dang pawh an awm an awm teuh mai a lar zual deuh kha kan han sawi ni mai a. Khang ho thu reng reng pawh kha Lal Isua thusawi atang te, chumi khingpui Isaia lehkhabu a lo awm te, Psalm-ah te, Mosia lehkhabu-ah te lo awm a, khatiang zel te nen khan kan zawl nei te thu hi hrilhfiah ilang chuan vawiinniah hian kan buai lo tur. Bethelin kan va kal a, an thlanah te kan tawngtai a, hei Isaia lehkhabu-ah te pawh khan kan hmuh kha, thlanah te Pathian an va zawng a maw? Mitthi tawh thlarau te an va au a, Khang kha bawh chhiatna a ni tiin Bible-a zawlnei lehkhabu ah hian a awm vek a nia. Mahse khatiang bawh chhiatna thlarau hmang khan thlan atangin kan zawlneite thu kaihthawh kan tum a, vawiinni thlengin kan la buaipui a. He Lalram formula kan rawn aupui te hi thlan hmun thlarau atangin an la rawn do ve tang tang a, mitthi tawh te mitthi tawh te te thlarau nen khan a ni mai ang chu. Khatiang tur a ni lo a, minung thlarau atang ning engkim hi chhui chhuah tur a lo ni zawk a. Chuvang chuan vawinia kan Pathian thusawi hi Zoram mipui pawh hian hrefiah thiam seng chuan hrefiah vek lo mah seng, pawm thiam seng chuan he kan thusawi hian Lal Isua Krista a chawi mawi a, Lal Isua Krista hi hmun sang berah a dah tlat a ni. Vawinia kan thusawi hian maw? Mahse. Heng sakhuana kan lo tlan tawhna zawng zawng ram hian chhut let rawh u, Lal Isua hi hmun sang berah kan lo dah miah lo. A hming erawh chu kan lam. A hming hi chu kan lam reng. A thu a hi alawm amah a awmna chu. Lal Isua hi vawiin ni ah khuiah nge awm? Pa ding lamah Lal thut phah ah thu tih Bible ah kan hmu. He leiah hian khuiah nge awm? Amah hi a thu ah a awm. Thu chu Pathian a ni. A thu ah khan a awm tlat a nih chu. Chuvang chuanin a thu a awm a kha, ama thu a kha hmun sangah i dah tawh ang u tiin he Lalramah pawh hian India ram Constitution pawhin a thuneihna sang bera a dah hi keini Zofate ta tur a lo ni mai alawm. Tuna Central hmalak dan zawng zawngah khuan inham buai a ngai lo, politics campaign nana hman chi ni lo. Kan Lalpa zawkin a tihtir vek a ni, a Lalram rawn hun duh a tum tawh avanga hun bi a rawn keu hawnna vek a ni. Chanchin tha buli atang te reuh hian he Lalramah hian lut mai ila, Zo hnam zawng zawng hian Lalpa kan tih reng hi i chawi sang ve tawh ang u, hmun sangah i thut tir ang u, a thu hi hmun sang atangin in zirtir tawh ang u tih te kha vawinia kan au hla a ni a. Chuvang chuan Lal Isuan Thlamuantu thlarau dik tak, Pa atanga chhuak thlarau thianghlim a lo thlen hunah chuan thutak zawng zawngah hruai lut ang che u. Ama phuah chawpin thu a sawi dawn si lo a, thu a dawn apiang chu a hril zawk ang. Ka ta a mi a la anga in hnenah a hriattir ang che u. A ta a mi chu chanchin tha bu paliah hian a awm alawm. Ama thu kha maw? Khami thu kha, khami thu atang khan. In hnenah a hriattir dawn lawm kha chanchin tha buli tlawh chhan atang hmang atanga thu sawi thin a kha. Chu chu lam ata a mi kan lak a chu. Chuvang chuan vawiinniah hian he Lalram din chhuah la tura Lalpa hun ruat a lo thlen takah chuan Lalpa thu chu hmun sang bera hlan a lo neihna turin he India ram Constitution pawhin hmun sang bera a lo dah tawh sa hi i hmang tangkai mai ang u kan tih a kha ni ta a. Tichuan chu ram luh dan tur pawh Lal Isuan Bible-ah min zirtir vek a, Kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Kei hi kawngkhar chu ka ni te tia, a luhna tur kawngkhar kha. Ama zirtir dan zela kha chu Lalram luh dan tur a nia, politics kalphung hi ni ve tawh lo. Politics hmangin Constitution chuan kha Lalram kha ram tiamah a dah ve a maw? Greek ho zirtirna hmangin, Greek ho Pathian zawnna formula hmang vekin vote thlak kan tih te hi Pathian an zawnna vek kha nia, IN Aisan, Thum Vawr kan tih vek kha nia democracy hi chu. Chumi hmang chuan kha Lalrama min luhpui kha an tum ve an dah vek a, Constitution ah inziak vek a nih chu. Ama zirtirna ni lo, kawng dang atanga luh lut te chu luh tum te maw, ruk hmang te suam hmang te an ni vek e a ti a. Politics te chu ruk hmang te suam hmang te awmkhawmna alawm kan hre reng alawm kan ramah te chuan kan chiau nuai nuai hi eirukna kan tia eirukna do dan tur ten rawn zam chhuak an mahnin maw eirukna tih reh dan tur ten rawn ziak chhuak leh a kan lo awi leh em em a ui hei hi a a tha ang a tha ang tun session ah phei hi chuan tun season ah kan ram inthlanna turah phei hi chuan Pathian Lalram hian rawn sawi ve ta vek leh nghal a party tin hian maw Congress chuan chu Pathian Lalram India ram Constitution a alo dah a chu Pathian Lalram tiin tawngkamah pawh an rawn sawi ve a. Chumi luhna hmanrua atan chuan that loh theih lohna bawm an rawn ziak chhuak a lehkhabu dang maw chu Bible ah kan nei sa reng sia Lal Isuan min zirtir vek a that loh theih lohna bawm min bum leh ta nih chu mi tam tak tah hian an bum leh der tawh a. Mnf in Pathian leh kan ram tan an tia thuthlung an sign a i India sorkar nen thuthlung an sign ta a he kan thuthlung e mnf beitu te hian i keimah min rawn bei thin tu te pawh hian a ti kha chanchin buah maw mahni lawkah rawn chhuah kha Keimah min bei a ni lo, thuthlung a ni an beih ni, an tih chat chat kha maw? Thuthlung a ni an beih an rawn tih leh kha Pu Zoramthanga'n an fing a nia. Chuvang chuan mi kha mnf a lo ruh thin tun hnua lo tui tawh lo maw? Kal kiang mai tur kha thuthlung an bei alawm kan pu ami a ni Pu Zoramthanga ni hleinem kan thuthlung zawk a hi lawm pawimawh tiin a thinlung nen khan an rawn harh chhuak leh tan mek ta bawk a, chu thuthlung hmangin a rawn bum leh ta bawk a. Mahse, Ezekiela lehkhabu khan engtin nge kan hmuh kha? I thuthlung avang ni lovin, keima thuthlung avang zawkin heng hi ka ti ang, ti a nih kha. Thuthlung kan lo nei ve a, kan thuthlung, India sorkar nena kan inremna thuthlung avang ni lo khan, amah zawkin Kraws-a thuthlung, thisen tlanna thuthlung Lalram min tiam zawka kha lo lang tur a ni. Keima thuthlung avang zawkin, ti a nih kha. Chuvang chuan vawiin nia thuthlung dang an rawn aupuia kha chu ngaihven loh tur he ram tha leh zual min tiam, Lal Isua'n min tiam tlanna famkim luhna tur hian mnf pawh chu a ni ta chuang lo nih chu. Tichuan hei zpm pawhin Pathian Lalram an tia kha hmanni te khanin an Local Council inthlan dawn a, khiti laia mic an thusawi te kha ka ngaithla thin a, aw Bible chang te khan rawn la chhuak ve ti khan politics khawvel te chu Greek mifing te ziah chhuah vek a nia an Pathian zawnna a nia maw? An Pathian zawnna atang khan Lal Isuan ram min tiam hi a luh thei lo. Ruk hmang te suam hmang te kalkawng vek kha a nia. Chuvang chuan kha taṭaina theih loh hrim hrim a. Bible zirtirna ah Lal Isuan min zirtir nen engmah in ang lo mahse Bible a mi thenkhat thu te khan rawn tlawh chhan ve. A hun lohna tur atang khan Pathianin min min hriattir dan an tia hei Baryl te phei chuan tunlai chuan a sawi nasat em hi maw tawngkam a thiam reuh sia idol an nia zpm idol an nia idol chu Pathian nu tihna a nia an Pathian nu anih hi milim Pathian vekah an inchhuah thin a hmanlai chuan tikhanin hlum te rangkachak te pawhin an siam thin a tunah chuan Greek philosophy khan khatianga lem siam ang kha a ti bo vek tawh a Finna hmang khan khatiang dinhmun zela kha an politics hmang hian a rawn ziak chhuak ta zel an finna khan maw? Chung chu Pathian insiamna vek kha ania. Tuna hmeichhe ho politics a nasa taka an star atana an rawn pho chhuah ho hi Pathian nu te vek an nia. India rama kan president te khu Pathian nu, kan Pathian nu tak tak ania. President a ni tawh a, Constitution zawng zawng a thu ber, Constitution chu thuneihna zawng zawng awm khawmna a thu ber a kha President a nia. Khu khu kan Lalnu tak tak kan Pathian nu nih khu. Chu chu Hallelujah chorus nen Aw Pathian nang Lal ber i ni tih nen an lo awih kha kan ramah pawh an hlan vek tawh alawm Kristiana chuan an hlan vek alawm. Chuvang chuanin vawiin nia kan bawhchhiatna hi a turu in a thuk lutuk a ni. Chuti chung chung chuan a ni kan Pathian hian min chawi chhuah a tum hi a hmangaihna hi a van ropuiin a van turu em. Chu a hmangaihna min chawi chhuah a tumna hi maw vawiin nia khawvel ropuina kan hmuh zawng zawng te hi a nep lutuk chu min chawi chhuah a tumna ram atang chuan min siam famkim a tumna ah hian Chu mi ah kum thum lek chhunga min siam famkim a tumna te hi maw? Chumi dinhmun kum thum lek chhunga kan nihna kan chanvo leh kan nihna tak tak chelh tura min hun chhuah a tumna hi maw? America ram te khu chu e an ṭhing ṭhup dawn a nih chu. Slum area ang chauh khan ni dawn. Vawiinnia khawpui ai zuk kal a, India ram khawpui ai zuk kal a, slum area khu maw? Khumi ang chauh khun ni dawn khung khu chu. America ram ropui te China ram ropui tak tak kan ti thei. Slum area ang khan ni dawn chauh a nih chu. A inthlau lutuk. Kan fakna hla zawng zawngah hian kan hria lawm. A ropui zia tur kan lampui a mittui tla ten taksa chetna nen zanah haw thei lovin tai rek rekah daikil karah nen kan hrut kual a maw kan hei chher chhir vel a tikhan khang zawng zawng ram a kha lawm tuna kan luhna tur hi thih hnu thlarau kalna tur ni lovin he taksa tlanna a Lalpan leilung zawng zawng enkawl leh tura min siam chhuahna tur thu a nia. A ropui tehlul nen hian Kan khawvel ropuina thlahlel lutuk hian he Lalram hi min hmuh min hmuh thiam thir tir thei ta lo a nih chu. A pawi hi ka ti em em a, amaherawh chu kei pawn vawi tam ka chai thin heng lai vel hi. Sanghnih 18 ah te sanghnih 19 te khan nasa takin heng thu te hi kan chai tha leh Lalpa nga ti nge mawni aw ka ti a, mahse Bible ah kan zawng thin a ti khan a rawn intarlang zel a, Lalpa hun ruat leh Lalpa ina Ruahmanna a lo siam dan zela kha vawiin niah hian kan hnam hian kan la zawh tlat a nih chu. Lei lunga Lalram lo ding tawh thin chu mihring chakna in a ni. Mipui hian chutiangin kan awih mai dawn lo a maw? A lo thlen dan turah pawh hian mipui hian kan thlen tir a ni dawn lo. Amah zawkina a thlen tir tur a nih avangin chumia a hnathawk tur a hmanrua hmasa tura chu vawiin niah min fawm khawm mai a ni. Mipuite hi zuk hmin vek a, zuk hriat thiam tir vek kan duh a, kan thahnem ngaih ngawih ngawih thin a hi maw? Vawinia hian i kalsan ang u. Hnathawk tur zawk Lalpan a ruat a te, chutiang fawmkhawm hna chu lam vawinia kan thawh chu. Hei sorkarah chuan Secretary atanga Director te, DC kan tih te heng ho hi puithiam rawngbawlna line vek kha ania, puithiam lal te tia Bible a kan hmuh kha ania. Chu chu an ban vek a, Pathian thu Pathian ina puithiam atana a lo ruat te ni lo khan khawvel finna ina mifing a tih ho a kha an dah ta vek a maw? Tichuan sorkar department a hnathawk zawng zawng hi Levia chi te rawngbawlna vek kha ania. Chu Levia chi te chu Lalpan a koh chhuah a serh hran Levia chi te ni lo khan khawvel finna a mifing te mi inzir sang te hnathawhna hmunah tan an hmang leh ta vek ta. Khawvel thil vek a nih chu. Vawiin kan nunphung min rawn hlui chhuahtu zawng zawng hi khawvel zirtirna vek a nih chu. He Lalram a lo lan dawnah chuan khang ho zawng zawng kha Lalpan a hlip thla vek dawn a. Kha hmun ruak awh tur kha puithiam leh Levia chi te kha a mamawh a. Chung ho tun huna khatiang anga Lalram lo piang tur atana chanvo ropui tak khawih tura te kha Thuthlung ramah Lalpan a lo serh hrang thin a, lo hrual a tikhan hrehawmna te an lo tuar a, mi hmuhsit te pawh an lo tuar a, an neih ve theih reng, miten a an neih ropui tak tak an neih ve theih reng tur pawh nei thei lovin thuthlungah a lo phuar bet tlat a ti hian mi tih ang zawng zawng ti ve thei lo turin a lo serh hrang a, he Lalram lo lan huna an rawngbâwl theihna turin a lo serh hrang a ni. Chung serh hran Levia chi leh puithiam rawngbâwlna tur zawng zawnga te chu a hma khan kha thuthlungah khan hre lem lo mahse an lo inserh hrang ve tlat a ti khan miten an lo nuih zat pawhin a kan kawng zawh hi a dik a ni an ti ve ngang ngang thei a tikhan rinna in tikhan Pathian thu awihna tura Pathian rinna ah khan kan Pathian an rinna zawkah khan an lo kal ve tang tang a ni khang kha Lalpan min lo buatsaih lawkna kha a nia. Chutah chuan he Lalramah hian rawngbawlna chanvo zawng zawnga kha Levia chi leh puithiam ten an hnawh khat leh vek kha ngai tawh dawn sia. Vawiin sorkar department zawng zawng hi he Lalram lo lang turah hian an awm tawh dawn lo. Chu chu direct deuhin sawi nghal tawh ang. Tunah chuan awm la awm turah hian kan ngaihna rilru kan la nei tlat. An awm tawh dawn loh avang alawm Mizoram pawn sum a neih tawh loh. Lalpan heng zawng zawng hi a thlen tir alawm. Sum thawh chhuah pawh kan neih loh zawng zawng hi he kawnga kan luhna tura Lalpan a lo buatsaih lawkna vek alawm. Sorkar rorelna atangin an project zawng zawng a fail thin a, an ei rua an mahni in leh lo an beng bel, motor car an lei maw, huan zau tak tak an lei a, tichuan an fate khawpui lian zawkah lehkha zir an tir thin a, Mizoram budget kha hai then vek a ni ta nih chu. A inchansem ta zel a, tlem te in mipui mipui a thleng a, chu chu engvang nge Lalpan he he hnam tan hian a Lalram rawn hun luh a tum avangin Khang te kha a tih tir alawm. Titu tur kha ei chhetu kha a siam zel alawm. Mi ram te anga changkang taka kan awm phei chuan tunah kan rethei ngawih ngawih chung pawhin he Pathian Lalram thu hi kan ngaihven thiam miah lo. Biakina kan va tih dan tawkah hi kan duh tawk tlat a, chuan thlana luhpui kan tum tlat a nih chu. Thih hreh em em siin thlana luh phawt tur kan dah nghet tlat a nih chu. Kan thih dawn a maw? Kan natna te kan tawh chuanin Bangalore kan ti thul, Delhi kan ti, Kalkat kan ti, Vellore kan ti maw? Kan pan teh chuang chuang lawi sia. Thih hnu vanram a nih si chuan ngah nge thih kan hreh em em? Vanramah kan lut dawn alawm. A nawm tur zia kan sa a, kan zai hlampui a, sermon-ah pawh kan sawi nasa a. Lungawi taka hlim taka thih mai tur a nia. Ngah nge damdawi in kan zawn a, kan kan in leh lo thenkhat te pawh kan huan ram te kan kan hralh a, Bangalore an pan dawn a, Vellore an pan dawn a, neih nei ve lo tan chuan an thil neih sa hralh ral a ngai a, an in te pawn hralh tawp tawp a ni lawm i, vanah in nuam tak kan nei lawm, thih hnua kalna tur ni te chuan lungawi taka thih mai awm tak chu ni bawk sia. Chuvang chuan vawiin nia kan inawm tleina hi e, a rin tlak lo, foundation pakhat mah nei lo, keimahni leh keimahni hi chu chu a tifiahtu kan ni. Bumin awm suh u ti a ti ngawih ngawih a Bible-in. Chuvang chuanin vawiin nia kan innghahna lungphum zawng zawng hi puan hlui angin a lo ral ang a, puan thar a lo puan thar min sintir a tum a. Chumi kawngah chuan nghet takin ding ila, he Lalram zirtirna dika hi kan la dawng ngai lo kan hnam hian. Kan zawlnei hmasa ten thlarauin an han hmu a mahse mihring tawngin an hrilhfiah thiam si lo va. An thinlungah an hmu a, hla phuah tiam ten an thinlungah an hmu a, tichuan an rawn phuah chhuak a mahse a awmzia tak tak pawh chu an hre leh chuang si lo a. Kan hring hriatna zawka hi khawvel mifing ten a hmun an luah vek avang hian Khawvel mifingte zirtirna bul thut an formula hian kan thluak hriatna zawng zawng hi a luah khah vek avangin he Lalram formula a idea hi a hmuh theih ta lo a ni. Chuvang chuan vawiinniah chuan a hma mi ho zawng zawnga kha a ral ang a, a tharin a lo lang tawh dawn a. Chumi ram atan chuan Hei a tlem te a awm a te hi maw? Vawinia awm ang ang hi lungawi takin hma lam pan turin i inbuatsaih ang u. Duh am lo vang u. Lalpan a chak zia rawn lantir dawn alawm. Keini kan tam em avanga mipuite kan hneh tam em avanga he Lalram hi lo ding tur a ni lo. Kan Pathian zawkin a tih tur a rawn ti mai dawn. A hmanrua tur theuha kha kil tinah hian a hmanrua tura te kha lo awm ve thlih thliah ila maw? Ram a lo lan dawn hunah manganna te, eng eng emaw khawvel kal dan phunga i harsatna ina min rawn tuam chhoh dawn hunah te kan post, kan position theuh kan lo hriat chuan hna kan thawk tan nghal thei der dawn. Chung lam leh lei lam kha ti khan kan thawk dun anga ti khan Lalram kha a lo ding mai dawn alawm. Chuvang chuanin kan chakna a heng zawng zawng hi ti tur a ni lo a, tih tur a nih loh avangin democracy chuanin mipui hmin tam a ngai a, mipui anmahni tantu kha an ngah a ngaih avangin ih mi lawm zawngin hei an economic policy te an development policy te tikhanin chi hrang hrang kha heti laia duhthusam chi tinreng thil tha kha an rawn ziak chhuak leh dawn a, mipui hnen an rawn zuar leh tawp dawn nia. Mahse kha zawng kha Politics khawvelah chuan kan hre reng alawm, a tak ram pawh a thleng ngai lo. Hei leh chen hi politics chu kan experience tawh alawm, a tak ram a thlen ngai loh hi. Mahse kan Pathian chu a rinawm si a, a thutiam kawngah chuan a rinawm a, amah leh amah a inphat thei si lo va tih te a nih kha. Chuvang chuan ringhlel lo va, A tiamtu a rinawmzia hmu turin nangni zawng Lalpui thiam. Chi thianghlim, chi thlan, Lalpui thiam hnam thianghlim, Pathian chi te ngei in ni e a tih te kha hre ta zel ta ila. Tichuanin chu thufing te atang khan i Bible chhiar dan tura kha kan han sawi fiah ta hlek a. Thufingah chuan Lal in a rokhawmtu tur, Lal rorel a thut hmun, ro rawn luahtu tur a fapa tan khan zilhna thu, kawhhmuhna thu, zirtirna thu, rorel finna thu te tiin a rawn tan a ni thufing hi maw. Rorel finna thu tih chu sorkar rorelna, Lal rorelna, rorelna kawnga finna thu atan thufing hi rawn inhlan chhawn a nia. Chu chu Lalram chanchin a nih chu. Lalram chanchin vek a nih chu. Sam kan tih hi fakna hla bu tiin kan dah bawk, kan ko bawk a. Sam pawh hi Lal ina he Lalram lo lang leh tur a thlak hlelh zia te, chumi hma a nunphung awm dan te, chuta tanga Lalram luh dan tur te, chuan Lal Davida bawk te tun din leh dan tur tih zawng zawng te, chung chu fakna hla angin thufing ni si, hun hla tak atanga lo, hun hla tak atanga an lo hmuh lawk, hun lo thleng tur a mi tur a lo hmuh lawk thu atang te in maw? Chuta Pathian an fak leh an chawimawi dan tur te nen, hetah Mosia hun lai tanga Pathian an lo fak leh an chawimawina, Pathianin thil mak a lo tih tawh te, Mosia lehkhabu atang te, Lal Davida te tikhan i chi hrang hrang kha hla thu angin an rawn ziak chhuak leh ram lo thleng leh tur, taksa tlanna, Krista Lalram lo lang leh tur te nen tikhan khang zawng zawng kha Lal in Rorelna atanga a hriatthiam theihna turin heng hla te hi ziah chhuah a lo ni ta a, Lalram chanchin vek a ni fakna hla te hi maw? Lalram, Lal leh Lal rorel dan leh khua leh tui te awm dan tur zel kha Psalm ah pawh kan hmu a ni. Chu chu mimal te te a vanram kai tum nan khan kan chhiar ta tlat a, a fuh thei lo lawm. Kingdom chuanin lal a awm ang a, chuan roreltu te khawnbawl te nen an awm leh ang a, tichuan khua leh tui te an awm ang a, chutiang tur chu a ni reng si a. Lal nihna dinhmunah khan mahni theuh kha kan indah ta a, mahni tan theuh Pathian thu kha kan seng lut a, chu lal kan nihna zawn atang chuan Pathian thih hnua vanram kai tum nan te thuthlungah chuan kha lal mahni theuh lal ber nihna atang khan thuthlung ramah leilung rochun kan tum ta bawk a. Kha thu anga kan zawnpui theih loh a te kha chu mi hnawksak an lo ni zel ta. Lal dang khan ni ta tlat mai nih chu maw? Thuthlung hran kha chu lal dang ram kha a lo ni ta. An indo ngei ngei tur alawm. Thuthlung a mite hi huang khat a mi lo hi chu an indo ngei ngei tur kha a ni tlat. Lal ram indona zel a nih chu. Chumi ni avang chuanin khatiang kha a siper kha kan lo dawng ta thin a, mahse heng zawng zawngah hian i engkim siam that a, a awm hma loh chu vanin a kawl rih tur a ni tih ang khan tun huna kan Lalram chanchin rawn tlang aupui kan rawn sawi thin a hian hei hi kum thum leh a chanve chhunga engkim siam thatna hun lo thlenna tur Lalram luhna hmawr i a intan tirhna tur kha a ni ta a. Chumi hnuah kum than kum thum leh a chanve a lo ral hunah chuan chatuan Lalramah khan kan lut tawh zawk dawn a lo ni ta a nih chu. Chu chatuan Lalrama kan luh chuan engkim a famkim tawh dawn tihna lam a ni lo. A tah tawlh te te in chatuan kawngah khan kan kal tawh dawn a, thihna te kha a awm tawh dawn lo a maw? Kan thi tawh dawn lo. Chatuan Lalramah te khan nung reng turin Lalpan min tlannaah khan kan lut tawh ang a. Tichuan a ropuina te kha zual zel, chatuan a zual zel tur tih hla te pawh kan neih kha maw? A zual zel dawn tikhan, a tikhan a arh zel dawn, a zual zel dawn Pathian ropuina te pawh kha. Keimahni pawh kan zual zel dawn, kan ropui zual zel dawn. Khatiang kha a lo ni ta a. Chuvang chuan vawiin niah hian kan hlutna, kan Pa Pathian leh Fapa Isua Krista hmanga thisena min rawn tlanna, kan kan sual zawng zawng a phurhna kha A nunna chu sual tana thil hlanah i hman tikah a chi thlah a hmu tawh ang. Ani chu vanah a thu a, a chi thlah te chuan leiah ro kan rel dawn a, amah a nung ang bawkin keini pawh kan nung ang a, amah a nung kumkhua angin keini pawh kan nung kumkhua ang. Bible-ah kan hmuh tho kha. Lehkhabu-ah khan maw? Pathian lehkhabu thianghlim ah khan kan hmu a ni chu chu ziakin a awm a ni. Amah a nung kum a nu a nung angin keini pawh kan nung kumkhua tawh ang tih a nih kha. Chuvang chuanin he ram thu hi Diabolan mihring finna hmangin min ruk bo sak a, min thup sak bawk a, min chhilh bo sak vek a, he taksa hi thih tir hram hram a tum a. Chuvang chuan Pathian hi a chatuan remruat hi a hlawhchham theihna turin vawiinnia Kristian khawvelah chuan thih phawt a vanram kai hmangin a bumna kher khiap a chu kan thluak zawng zawngah hian a tuh nghet ta tlat a ni. Chumi sal tanna chhuah phelhna thu chu nia vawiin nia kan sawi hi. Kan thluak, kan ngaihtuahna, kan hriatna hmangin Diabolan min la sal tan ta tlat a nih chu. Bawiah min chhawr a ti khan. Khawvel ama malsawmna kha min um tir a, ama malsawmna kha Pathian malsawmna a ni min tih tir a, chu chu kan inchuh ta bawk a, kan inchuh nasa nia. Khawvel malsawmna hi maw Lal Isua ringtute hian kan va han inchuh nasa teh lul em ka ti. In hmu thiam em? Fa kan lo nei a, kum li vel, kum thum vel an ni atangin khawvel finna kan zirtir a. He khawvel malsawmna tam zawk a dawn theihna turin an thluak kha kan training a, sikulah zirna ah kan dah a, zirna sang zawkah zirna tha kan tia, phai lamah te kan dah a. Kha Diabola malsawmna kha a chang tam ber ni thei tur, a chang tam ni thei turin maw? Khatiang ni tur khan kan fate kan training alawm. Diabola malsawm hi kan inchuh nasat zia hi a thuk asin. Mahse Lal Isua chuan engtin nge tih a ram leh a felna chu zawng hmasa ula, heng zawng zawng hi in mamawh tih in pa vanin a hria, a pe vek ang che u te alawm. Solomon-a meuh pawh a ropuina zawng zawng nena inthuam khan ram tuk tin par tluk pawhin thuamin a awm lo a tih kha. Chu kan thuam thar tura chu Lal Isua'n leilung siam tirh ata thil inthup te chu tehkhin thuin a rawn sawi a, a rawn a rawn lan chhuah tir bawk a, leilung siam tirh a kan nihna kha maw a rawn lan chhuah tir bawk a. Chu miah chuan kha khawfing chah dawn dawnah chuan dil chungah keiin a rawn kal kha. A zirtir te chuan hmui thla maw an ti, hmui thla tih chu thlarau maw? A chhan chu A nitin, nitina an lo hmuh dana kha chu an mihring pui ang thoin an hmu a. Mahse khatah kha chuan a Pathian nihna, Pathianin mihring a tira leilunga a siam tira kan anpuiin mihring i siam ang u a tih kha mi van thuam nen khan a lo kal tawh sia. Dil chungah khan kein a lo kal a nih chu. Chu chu kan nihna, kan nihna tak kha a rawn lan chhuah tir a nih chu leilung siam tira mi kha maw a rawn lan chhuah tir ta a. Hmui thla mawn ti, thlarau a mawn tia an hlau a. E hlau suh u keimah ka ni alawm a rawn tih kha maw. Chutiang chuan a thawh leh hnuah pawh khan an inkhar hnan vek a mahse khang bang kan tih ang te khan engmah awmzia nei lo. A duh duhnah khan a lut tlang vek thei maw? Khang kha kan nihna a nih kha, a tira kan nihna. Chu chu thlarau a maw an ti a, min han khawih ta che u, thlarau ka ni lo. Thlarau chuan ruh a nei si lo a maw? An han khawih a ruh te kha a lo la nei tho sia. Vawiinnia kan nihna ruh kan la nei ang tho hian Chu siam famkimnaah chuan khatiang khan siam famkimin kan awm leh dawn alawm. Politics khawvelah chuan medical damdawi maw damdawi hmangin hei eng nge ni ayush te an tia khawvel kan inchuh a ti ro. Chuan doctor tih damna te kan beisei a chuan medical plan an sia hei medical lampangah khanin ih eng nge ni an policy khan rawn zam leh anga maw. Damdawi in tha chutiang khatiang changkang zawk te maw tiang khan chutiang damdawi ina central atanga sum lo kal te khatiang thlahlel khan tikhan an rawn zuar leh dawn damdawi kan mamawh dawn lo reng reng a damdawi in zawng zawng hi engmah engmah kan mamawh dawn lo damna famkim Krista ah khan engkim min siam famkim dawn a vawiinnia kan buaipui thil zawng zawng hi buaipui an ngai tawh dawn lo hi a ni kei chu thlakhlelh awm ka tih thin pakhat ah chuan Chutah kan Pathian kan lo tih vai ho ina engah mah an ngaih lo hian maw hmun sang a rawn chang dawn a, thu hian engkim hi a thuhnuaiah a rawn dah vek tawh dawn sia, Petera lehkhathawnah te pawh kan hmuh kha maw, engkim a thuhnuaiah a rawn dah vek tawh dawn a, chumi ah chuan keini hi min chawi sang dawn a, engkim kan thuhnuaiah an awm tawh dawn a nih chu. Chu ram chu ngatinge vawiinniah hian thlakhlelh nachang kan hriat loh aw te hi ka ti thin. Khuahar inah te chuan thlahlel ni awm takin Kan han sa ang lawp lawp a, inthlah liam nan, thlana inthlah liam nan kan hmang a. Kan hman dana hi heng hla, ram ngaih hla an lo phuah thlarau a Lalpan a pek tawh te, kan lo sakpui dan te hi a hun lohna tur hmunah kan hung a nih chu. Thil reng reng chu a awm lohna tur hmunah awm chuan thil hnawksak thil tenawm a lo ni mai thin. Chuvang chuan alawm, heng kan fak hla te kan zaipawl hla te pawh a hun lohna tur hmunah kan hun tak avangin Lalpan engtin nge tih ka hma ata in fak hla te chu la bo rawh u, hriat ka ning tawh. In hla bengchheng chu ka hnen ata, ka beng hriat ata la bo rawh u. A tih kha kan ni vek a nih chu. A hun lohna hmun turah heng hla te hi kan hung alawm. He Lalram ngaih hla hi mithi in awih liam nan te kan hmang ta mai mai a. Chuvang chuan kan hla beng kan hla te hi bengchheng a ti a nih chu. Hriat ka ning tawh an ti tawp mai nia Zawlnei lehkhabu ah khan. Keini lah chuan intithei takin Pathian kan chawimawi kan tia kan va ti ve tak ang sau sau a ti hian kan hlimpui ve em em a, a ni lah in bengchheng a ti em em, hriat a nin em em a kha kan va barh lui ngawng ngawng ti tha hi kan inti em em. A buaithlak hi ka van ti em aw, vawikhat chu ka sawi tawh YouTube ah pawh Tuikuk Pathian siam theih loh tih hi tawngkau chheh kan nei. Pathian hian tuikuk ho siam a tum pawh ka la hre lo reng reng. Kan zarah chanchin tha an hre ve chauh alawm. Keini chu a hnam a hnamin min siam a tum a, siam theih lohin kan awm a, kan nihna kha tuikuk kan bel mai mai alawm. Keimahni nihna alawm chu chu. Chuvang chuan vawiin niah chuan kan Pathian thu ang zel a, Pathian remruat ang zelin vawiin niah lungawi lo suh u. Mi kan va la tlem em, a hria kan va tlem em ti suh u, lungawi lo duh suh u. He rorelna maicham kiltute hi chu mi tlem te tih kha Pastor Chhawna pawn kan tam dawn hleinem. Rorelna maicham kiltute lawm a sawi kha Pastor Chhawna'n maw. Vawiin nia sorkar hnathawk kan tih te, Chief Secretary kan tih te, mla kan tih te, Minister kan tih te maw, sorkar officer te, khung sorkar hnathawk zawng zawng a khu rorelna maicham kiltute an nia. Chu chu mi tlem te in a thawl tawk chauhin kan kil dawn alawm. Mipui kha chu hran pa a ni ta. Sorkar hnathawk lo kan tam em hi. Chu chu lehkha thawnah chuan Paula khan a rawn sawi a, Roluahtu a awmna apiangah roluahpuitu an awm thin a tih kha. Luahpuitu te kha an ni ve, an nih ve ngai lawm. Luahpuitu an awm loh chuan roluahtu nih khan hlutna engmah a nei chuang lo nih chu. Chuvang chuan vawiinnia hmeltha te hi kan tih hi maw, anmahni aia hmeltha hi hmelchhia hi awm ta lo se an hlu miah lo. An hlutna chu an aia chhe zawk an awm vang kha alawm. Chuvang chuanin thil kan chhut dan formula reng reng hi sakhuana atang ni tawh lovin Lalram formula hmangin Bible hi i chhiar ang u. Chuta tang chuanin zawngila kan chanvo ropui taka hi kan nihna kan position zel tura hi vawinia harh chhuak tawh hmasa te hian maw lo hrethiam hmasa tawh ho hian mahni dinhmun i rem fel ve zel ang u. He Lalrama lo lan hunah pawh kan tih tur tak kan rem fel theihna turin keimah te hi min zawt min zawt lo ula tih hi ka duh. Vawiinniah chuan vawiinah pawh hmun dangah pawh ka rawn sawi tawh thin. Lalpa hnenah heti lai hi Lalpa ka hrethiam lo, min hrilhfiah rawh ti ula, amah nen khur bin nan hmang rawh u, inkawm nan, amah nena len dun nan inkawm nan hmang rawh u, kan hriatthiam loh hi maw? Bible chang te kha han en ula, Lalpa min hrilhfiah ve rawh. Hetiang zawng hi a lo nih si chuan, hetiang hi a lo ni ta, chutiang chu a lo nih si chuan, hei Pu Edenan chutiang zawng chuan a lo sawi ta si a, chutah chuan hei hi chutiang chu ni si chuan ka hrethiam chuang lo, min hrilhfiah rawh ti mai rawh u. Chuan amah kha kar ngat ngat rawh u. Tu pawhin a thinlung kawngka, a kawng kha a hawn chuan a hnenah ka lut ang a tih kha. Tun hun hi a nia lawm. A thutiamah khan a rinawm dawn, amah kha tikhan Khawvel thil dang i ngaihtuahna atangin thil dang vel awm tawh lo a kha Bible chang thu kha i ngaihtuahna khan a ngaihtuah ngut ngut tawh hunah chuan amah a rawn a rawn lang tawh dawn, ama'n a rawn hrilhfiah tawh dawn che. Khawvel zirtirna dang leh thil kal vel zawng zawng ngaihtuah run chunga Bible kan chai hi Bible thu kan chai hi maw? Hetah hi chuan Pathian a rawn inpuang thei lo ti lai hian Diabola kan mihring hriatna zawng zawng khan hmun la chang tam lutuk a maw? A la rawn in a rawn inrawlh de de pawhin i eng nge ni a fiah thei lo thil. Khati lai i ngaihtuahna thil dang rawn tla zep ve tur kha kalsan vek la kha kha thu a kha chai rawh han chai chhin teh. A rawn inrawlh vat mai ang. A rawn inrawlh vat ang. Chu chu a ni tlat a ni. Chuvang chuan Lalpa hnenah zawt fiah thin ila, a chhan chu kan sawi fiah nasa tawh em em a, a formula hlak, a formula thar hlak kan rawn hmang chho ta a ti khan kan ti a. Zavai khan hriatthiam pawh tum lo bawk la tih kha vawiinniah pawh ka sawi a, kan sawi ve leh ang a, hetah pawh nangma line tur, nangma chanvo tur i lo hriatthiam chin te, chumi ah chuan i kal zelna tur i hriatthiam leh zel tura kha awm zel dawn a, chung chu Lalpa zawt thin la. Vawiinnia kan thu rawn sawi hi thuthlunga mi zawng zawng te leh Lalpa tana puithiam thianghlim ni tura kha puithiam rawngbâwl hna te, Levia chi rawngbâwl hna te thawk tura a lo ko a te tan mi zawng zawng tan khan maw khati lai ruama mi zawng zawng tan khan kan rawn sawi tawp a, mitin khan in chanvo a in ang ta lo a, i hriatthiam thlarau a Lalpan a lo pekna che line ah khan. Kan thusawi zawng zawng kha i hrethiam vek dawn lo, i hriatthiamna line zela kha um zui rawh. A rawn chhuak leh thinah pawh khan khami line bawka kha um zui zel la tikhan i hriatthiamna line a kha maw a awm dawn a nih chu. Chu chu i chanvo tur, i kawng zel tur a kha nia i nihna tur. I hriatthiam loh kha chu midangin an rawn hrethiam ve thung anga an chanvo tur a ni ve a, chu chu va hui tel tal kha tum chuang lo la maw. I hriatthiam line ah khan kal ngar ngar zel rawh. Tah khan i rawngbawlna tur chu i dinhmun, i position i rawn hmu fiah zel ang. Chutiang ang chuan vawiin nia chuan tikhan thu kan sawi chho ta a. E, hei hetah hian hla a kan sak uar em em mai pakhata hi ka rilruah khan heti lai ka mut ka lo mutthilh hma lawk khan a rawn lut a. Chuvang chuan I kan chhiar chhuak mai mai ang a. Lalpa thlarau kan hnena awm chuan kan hma lam thim a kiang zel thin. Bo lovin ram thianghlim min thlen ang a, Lalpa i chakna ringin. Hla thu a ni. Aw van kawngah min hruai la tih kha maw? Chu hla thu ah te chuanin Pathian rawn inpuanna maw? Lalpa thlarau kan hnena awm chuan kan hma lam thim a kiang zel thin kan ti na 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 a. Thim chu an tan engah ka chan ka siam anga a ti bawk a, lehkhabu ah chuan. Ngah nge thing thuah hnih ngawt chu indelh beh tir kan tum aw ka ti. Lalpa thlarau a awm loh chuan a thim. Lalpa thlarau a awm chuan a eng zel thin tiin kan zai thin a ni lo ami? Zawlneite thu hi kan paih thla reng reng lo. Zawlneite thu chu zawlneite thu bawk ah khan a famkimna a lo lang thin. Thim kha engah a siam dawn alawm. Chu engah kan ropuina tura chu lawm kan rawn sawi a hi. Thim ringawt min a sawi chuan chatuan boralna thu a nia, thihna thu a nia. Zan chuan zan hnenah thu a hlan chhawng zel a, chhun chuan chhun hnenah hriattirna a hlan chhawng zel bawk a. Thim chuan thim hnenah thu a hlan chhawng a, eng chuan eng hnenah thu a hlan chhawng zel a. Kan thu kawla kha ni pawimawh zawk a chu. Thim thuah hneh te chu a lo thleng em em ang, mahse eng a engah kan awm dawn alawm. Chu zawk a chu a ni. Chuvang chuan vawinia kan inbeih dan thin te pawh hi Bible lehkhabu thianghlim atang hian, Pathian lehkhabu thianghlim atang hian en tha leh ila, Lal Isuan He Lalram kan sawi hi Pathian Lalram Lal Isuan min rawn zirtir kha a nih avangin Lal Isuan kei khawvel entu ka ni. Eng chu thim zingah a lo eng a, thimin chu chu a hre lo a tih kha. Thim chuan an hre thei lo alawm. A inziak sa vek alawm lehkhabu ah maw. Eng thu chu thim a miten an hre thei lo. Chuvang chuan vawiinniah Lalpan eng thu hre thei a min siam hi Lalpa hnenah lawmthu i sawi ang u. A ropui lutuk a ni. Lawmthu i sawi zel ang u Lalpa hnenah chuan kan Lalpa hi chawimawiin awm zel sela. Chutiang chuan zaninah tilaiah hetilai hmunpui he Lalram chanchin thu A bul kan rawn chhep chhuahna hmunah hian vawiinniah chuan thil hi a eng tawh viau a ni tih hi ka rawn sawi duh a, chu chu nangmahni pawn lo hre tlat ula, tichuan hmun hrang hranga sawi chhiatna te, nek chepna, elrelna te maw tih khatiang zawng zawng a lo thlen pawhin nangni chuan khang kha chu i a beng lehlamah lo chhuah tir zel rawh u, kan beng kan hriat, kan mitina chhiar pawh kha i chhiar liam rual chiah khan liam rawh se. Thil tha lo kha chu liam liam nghal daih rawh se. Memory ah i khung lo ang u. Sawifiah pawh i tum lo ang u. Sawifiah a ngai lo. Lalpan engkim a rawn ti famkim zel dawn a ni tih hria ila. Tichuan i vawiinni ah hei he Lalram lo dinna tura a foundation te rorelna fel a ni a, chu rorelna fel khawih tur te bul tanna tur zawng zawnga te kan rawn au mawp mawp a hengah hian kan Pathian zawkah hian kan Lalpa Isua Krista ah zawk hian Rinna famkim nei turin, rinna nghet tak nei turin maw keimahni inbuatsaih ang u. Khawvelin a rinhlelhna a rawn dah thin a hi Diabola hmanrua vek a nia. Amah chauhah khan engkim a awm a ni. A thil tih theihna nena lo thleng tur a nih avangin, keimahni chakna ni lovin a thil tih theihna nen lo thleng tur a nih avangin a hun a tiah chuan a rawn lang mai ang. Chuvang chuan keimahni lam zawka hi he rawngbawlna chhunzawmtu tur leilunga rorelna te, thu thu thuneihna te, mihring te chunga, khua leh tui te chunga kha chanvo a kha khawih theitu tura te hi kan in ready hunah chuan maw a rawn che mep mep mai ang. Chu chu i kan Pathian remruat kalphung dan tur a ni tih a kha zaninah khan kan sawi duh a, i keimahni hi nghet takin he thu ah hian i awm ila, rintlakin i awm ang u, rintlak ni turin maw, kan Pathian tan rintlak ni turin a hun lo kal lo inher zelah khami hmunah zel khan rintlak ni zel turin. Maw rintlak ni zel turin awm i tum ang u tih a kha zaninah kan inchah duh ni sela, kan Lalpa Pathian leh kan kan Pa Pathian malsawmna te, Lalpa Isua Krista zarah Ama thlarau finna leh hriatthiamna te inzavai chungah awm theuh rawh se.